Zirlai pawimawh nute malchungah nute malchung hlutna le pawimawh na hi kan ngai tu ngaiam le alutzia le pawimawhzia hrethiam te chuan an fate an nakin hun lo om tura an hring nun zirlai pawimawh tak tak le an chatuan nun dai tu zirlai pawimawh tak tak pek na hmun atan an hmang thin sin nute malchung hi an fate tan chuan an zirna sikul masaber ania chumal chungah chuan an fate tana an dam chung dai mai baka an chatuan nun dai thil hlutak a in phum rut tlat ani I faten an zirna sikul masabera khan eng zirlai nge an zir thin ti le eng zirlai nge ipeka izirtir thin ti hi mani le mani lawin zot fo thinang che I faten an zirna sikul masabera khan an dam chung khosak dai mai pia lama an chatuan nun dai thleng zirlai pek na chang I hrelo ani chuan a poi hleang chuwangin I fate nakin hun lo om le zel tur ma khua I ngai ani ngai chuan I malchung atang khan an chatuan nun dai tu zirlai pek na chang threthinang che Nute hian an malchung hlutna le pawimawh na hi an hreng tur ani mani malchung hlutna le pawimawh na hrelo khopa hruai atin kanom palang ti hi a lo om hle bawk an puitlin hnua a saw khawk lo let le tur kan tuar ngam dawn te ni lo chuan mani malchung hlutna le pawimawh na hrelo khopin kan fate hi I enkol ngai suam u faten zirlai an lak tan na hmun pawimawh ber mai chu nu malchung hi ani tlatawangin I malchung hlutna le pawimawh na hreran chungin I fate enkol thinang che chutianga ti na chang I hrelo ani chuan I malchung kha I fate tan hremhmun kong kai hruai tu malchung lo om tak a chang the ni chuwangin nute malchung tluka lu le pawimawh hi an fate tan chuan om thei chuang lowa hei hi nute hian an hrengreng tu ani nute malchung hi an fate tan chuan vanram kong ko hmu tu mun pawimawh tak ani theilain kong le lama chuan hremhmun kong khar honsak tu malchung lo om tak ani ve thei bawk ani a chan chu nute malchung atang hian zirlai pawimawh tak tak a chia emo a tha emo an zir chhuah thin wang ani bili sunday chuan hremhmuna mitam bertek hi an nute malchunga anom laia setanan alak sakte ani vanrama mitam berte pawh hi an nute malchunga anom laia an nuten pathian an pek ani ti in alo soi hiala mi te hi chuan nute hlutna le pawimawh na hi chu an lo va hra chiang thin ve o ka ti thin I faten an zirlai pawimawh tak an lak na hmun atanga zirtir na le enkol na tha pek na chang I hrial lo chuan an puitlin hnua setanan tan atan bel chung sa anir ngot mayang fate enkol hun lai taka enkol na tha pek lovin a hrin chhuah chu hremhmun ani top maya arap thlak tak zet chuwangin nute hian an malchung hlutna le pawimawh na hi an hrengreng tur ani nute malchung hi an fate tan chuan chatuan nun kong dawhzom tu hmun pawimawh tak ania chu malchung hlutna le pawimawh na chu cheng tam tak poin a lei thei lova chumi hlutna le pawimawh na hrethiam te chuan an malchung le vanram khi an fate tan an thlun zom thin ani tuma salama
kan soi ang khan ma ni malchung hlut na le pawimawh na hrethiam lo khopin hruai atin kanong palang ti hi alo om le ma ni malchung hlut na le pawimawh na hrethiam lo te awangin nutam tak hian vasual an hring thin ani a chan chu an faten zirlai pawimawh tak tak an lak na hmun tura zirlai pek na chang an hriat thin lo wa ani mi tu ma in vasual ni turin sual sa a piang an hring bik ani lova an zirtir le enkol danin a zir miau si lo ero chuan a topa vasuala an chuata thin ani so o nute u in malchung hlutna le pawimawh na hi ngai to non fo thin ro in fate nakin hun tur ngai to chung rana in zirtira in enkol phot chuan an dam chungin an bolen ngai to lo chuwangin in malchung le vanram in thlunzom tir thei ang chin in malchung le hmun po in thlunzom tir thei bokani in fate nakin hun turatan a khoiso hinge in thlansak don le in malchung hlutna le pawimawh na hi hran chungin in fate tan in malchung le vanram thlunzom tu pawimawh tak ni tum thawang cheu thu soi thiam tak pakhatin a soi hi tha khati hle maya ka hanjep tel ram teng heti hian alo soya kanu malchung hi katan chuan ka sikul ania ka chauka eile in kalam na hmun ani boka ka toilet ka zun le ek in thir na hmun ani tel ngal boka ka khumania ka playground ka infiam na hmun ani boka ka engkim ti na hmun ani ti in anu malchung lutna le pawimawh na asoi hian min hne le ani heti khopa hmun pawimawh ni si hi engwangin nge kan fate nakin huna an hma khua lo tur hi kan ngai tha zirtir tha pek na chang kan hriat thin lo le nu te hian fate in enkol dana ngai to chiana in en fia tu in nei ani o nu te u in malchung hlutna bo thak khopin in fate zirtir na tha pelvin ngai suang chau